Nizan lamah engmah ka ziak hman si lova, vawiinah ka ziak chawp a, hei tunah dar 12 leh min 55 ka ziak zo chiah kan record nghal anga zanah zana rawn dah hman tumin kan chhiar ang e. Chhungkaw chhehchhawl season 2 bung 12 bung 11 na chhiar chhun zawm ang. Nui POV Bena inkhel chu kan en a kan tang tlang a ni. U Hriata erawh chuan a thik deuh tlat a kan han au vak pawn engtin mah a awm ve lem lo. Ka au chuan inthlahrung deuhin U Hriata lam chu ka hawi leh nghal a, ani chu lo tum deuh hmuk a, ka reh leh nghal hmak zel. Mahse, a goal tep chuan ka inrin hmain ka lo au leh thin bawk sia. Rami leh Chris-i Rosangi te anga duh tawka han au tial ve chu ka chak a ni. Mahse, U Hriata mit mai ven tho kha a ngai sia. Bena ball khalh lai chu midum lian deuh pakhat hian a ti tlu a. Ka tho hluai a, chu midum pa chu tin ka au thawt a. Hmanah higher kan kal lai a, government a min a tih tluk ṭuma kan inhnial phah vak ṭum kha ka hre chhuak a. Khang hun lai kha chuan engmah vei em em kha kan nei lo va, kan school tan khan theihtawp chhuah khan kan chanvo kan ti ho mai zel kha a nia. Tunah chuan hun hi a lo kal chak ta khawp mai. Zanin chuan Bena chuan goal chu score lo na a, mahse a inkhel tluan zak a, a khel tha viau bawk a, commentator te pawn an fak hle a, hetiang renga khelh chuan regular takin first eleven a chang reng thei ang tiin an sawi a. Chu chuan min tihlim ve tak zet a ni. Inkhel zuah chuan camera hmaah rawn kalin a jersey hak chu ka number thlan sak thin ngei mai kha a ni a. Kan vanglai a ngaihawm ngang mai. Benan min at chilh thin zia ka ngaihtuah phei hi chuan ka lo ti khawngaih thlak thin ngawtin ka hria. Mahse tunah chuan ani pawh puitling tawh a, keimah laka a rilru pawh thlak ve vek tawh a, ngaihzawng te pawh nei thei tawh a, tin kei pawh a biak tak ngial pawh min be em em tawh lo. Kei pawhin nun thar, chhungkaw thar ka nei thuai dawn a, tun hma anga mipa thian neih te kha a rem tawh tlat lo a ni. A inkhel en ringawt pawhin kil khat atangin min lo melh kur a nia. Rosangi chuan, U nute i thianpa number kha min lo pe, a hmel tha e. Inkhel a thiam si, inthlahrun hmel tak chuan a ti a. Rami chuan, Eh, tunah chuan a lak tawh teh mai nia, vai hmel tha deuh deuh pawn an be nasa a, kan model hmel tha pawh a hnawl ngat a nia aw, a lo ti nghal zat zat a. Rosangi chuan, Ah, anih chuan ka duh leh lo e a, nui sen sen chuan a ti a. Kei chuan, Enge maw, duh zawng a inang hleinem, Chu lo ah duh zawng chu kherh ngat ngat tur ka ti chu U Hriata chuan i van zak lo tak tiin a lo nui suk a. Christy chuan a zah lo em avang alawm in nih theih reng ni. Ni tin i college kal tur kha a chang peih che nia. Oi khang lai khan i kawr hak tur zawng zawng nen a hre kim vek hial ang a ti chu Christy chu ka vawm tawlh a, i ninawm dawt sawi suh ka ti nghal vat a. U Hriata chu nui sukin, Ah, kei hi chu ka lak ve hrim hrim a. Ka ngaihzawn theih nan nui hian zawlai dia hmang a nih te hi ka ring rum rum a nia, tiin a nui a. In over, thil dang sawi rawh u, ka ti a. Ka lai ve lutuk. Ka atchilh ve bawk em a ni. A thla ka lak ruk sak zo zai te kha ka ngaihtuah let a, a tisa tial ṭhing zet mai a hak peih deuh lai. Ka ning lutukin ka ruk sak daih te kha ka hre chhuak a. Ka hun liam tawh chu ka ngaihtuah let a, ka nui suk a. Khang lai khan U Hriata nen hian kan inngaizawng ang tih reng reng ka ngaihtuah thleng lo va, inngaihzawn chu sawi loh, innel takin kan inkawm ang tih pawh ka ngaihtuah phak lo. Mahse tunah chuan fa hial kan nei ta nia, hun hi a lo kal chakin kan hma thil lo awm tur te hi kan lo hre lawk lo ngawt mai. A chang chuan kan hringnun hi thawnthu ziaktuin a duh tawka ziah sa, chu mi thawnthu duan sa vek chu keini hian hre miah loin kan va chang chhuak thin ni mai hian ka hre thin. Rosangi chu Bena number chu ka pe a, nakinah a biak dan tur te min hrilh ang che, naktuk dawr kal hma kan ngai dawn sia, kan mu tawh teng tiin inhnuaiah chuan a chhuk a, kei chuan chawlhni ka lo ti vat a, e ni dawn tak a, mahse kan haw thla hrim hrim ang e tiin a chhuk tlang a, i inkhawm ngai lo lutuk a inkhawm ni pawh i hre tawh lo nih kha tiin ka fiam zui a. Inhnuai atang chuan ka chhun che nih hi tiin a rawn nui ar ar a. A nu chuan kei pawh kan va mung e tiin min luhsan a. Arsia leh Rami pawh an inphur chhuak a, chutiangin Chrissy leh Kopa pawh. U Hriata nen chauh chuan kan awm leh tawh a. U Hriata chuan inkhel chu hmuhnawm i ti hle mai tiin a tum deuh hmuk a. Football te chu hmuhnawm ka ti hrim hrim alawm ka ti ringawt. U Hriata chuan a ni maw? Chuti taka football i ngainat chuan Bena khelhna lai position kha enge a ti a. Ah, chutiang ka hre si se lo. Inkhel tawp hi hmuhnawm ka ti ni mai. I thik a ni maw? Nuih sei pah chuan ka ti a. Tunge thik lo vang? Khatianga star tu han tan em em te chu zawi sup chuan a ti leh. Oi, eng atan mah min ti tawh lo. Chu lovah kei pawhin thian ang bakin vawi khat mah ka la en chhin lo tih te chu i hriat chian em kha. Chuvang chuan ani kher chu thik suh. E, thingpui duh em? ka ti vat a. Haw te pawh ka duh tawh zawk a tih chuan a la ngai lo, ka ngai che lawm, zawi sup chuan ka ti a. U Hriata chuan, A nih lum la, chuan pawnah chuan va ti ti ang, inchhung zawng a lum si a ti a, pawnah chuan a va thu chhuak a. Bawihte birthday thla kan chuang kai dawn hnai a, fur hun a liam tan a, favang kawl a eng chho tan a, rei lo te ah thlasik kan lut leng a, Bawihtea ka pai lai te kha ni min liam ta ang mai rei lo niin ka hria a, mahse tunah chuan Bawihte pawhin nipui fur leh thlasik thlengin a lo pal tlang ve ta reng mai. Thingpui ka chhuang so a, kei pawh chu ka inthlit ve a, U Hriata chu va panin kan pahnih chuan fur liam tur khaw thiang mawi tak chu kan thlir a. Zan lam boruak chu a thiang kak mai a, vanzawl chu thian fai tun awm tai maw tih mai turin a fiah kuk mai bawk a, hmuhnawm tham tak a ni. U Hriata chuan thingpui chu inrik khalh pah chuan thla leh mai chu a lo ni ta. Hun hi kal chak tiraw? a ti zawi sap a. Kei chuan, Nia, a kal chak khawp mai. U Hriat nichin khan kan sawi chhuak ta sa sa, a lunglen thlak e. Ka at chilh thin lai che kha, khang lai khan ka star che tih i hre lo tak tak a mi? ka ti a. U Hriata chuan, Lehkha zir bak kha ka ngaihtuah em em lo va, min en duh thin tih kha chu ka hria. Min en thlak deuh pawh ka hre thin a, a rukin ka hlau thei reuh lutuk che min ti chu, Awi ka chhiat hmel e, han inhlauh kher ka ti a. Ka chum chawrh a, U Hriata chuan, Aw chhiat leh chhiat loh lam a nih loh chu, nang pawh mi in en thla reng ang che in hria la, a en thlatu ni ai hriat chu i hlau ve tho ang chu a tih chuan, Umm, mahse, a ni ve tho. A nih, engtin nge ka duh che tih hriat tan ka ti leh a, Aw, i ruih zan khan, khami zan khan ka hre chauh a, kan ni deuh nghal a la ti zui. A hma zawng khan i hre lo der ni loin i hre lo tak tak maw? Awi, ka bula i rawn kal a, ka sam ka lo tuai that thin te. Ka en chang che min rawn en let ve a ka hriat te kha dawt vek ka lo in lak hmel that theih nen tunah hian ka en char char anga min rawn en let chuan min ngaihtuah ve a min vei ve tihna ka tih changa i rawn hawi let te khan ka lawm theih theih nen ka tih chu aw min en char char sia ka ngaih tha lo ka rawn hawi let leh mai mai thil min hrilh duh i nei anih te ka ring thin a a tih chu i van lo a thei em em ka ti ringawt a kan nui dun hak hak a awi u hriata ka hmuh dawn khan Ka vur sen ei te kha kan fawp a, ka hmui a lan mawi nan te ka tia, mahse a van lo ho tak. U Hriata chuan, A, khang lai kha chuan ngaihzawn kha ka ngaihsak lo ve a, a tih chu, i do ve anih chu, in senior nen in inngaihzawn ve reng kha aw, ka ti nghal vat a. Aw, khang te chu min star em a, inngaihzawn tak tak ang pawh a ni hleinem, a ti liam mai a. Nia, mahse kha nu kha chu a hmeltha tiraw, engtin nge min duh zawk daih thei a, ka ti leh a. U Hriata chuan, I au buang te kha i duhawm thin em a, i luhlul ve reuh lutuk te, tin u Mamina hauh lai che a a awm loh hnua i phun hlak hlak thin te kha i duhawm reuh thin em alawm. Mahse tunah chuan khang i zia ka duh thin kha min ti buai tu ni tawh nih hi a tih chuan lehlam ka hawi hmak a, hmm ka ti hmak a. U Hriata chuan min rawn kuahin kei chu ka nghakhlel tawh a rawn ti ringawt a, engmaw ka ti nghal vat, inneih mawle a ti leh a. Kei chuan, kei pawh dik tak chuan ka nghakhlel ve tawh tho alawm. U Mami khan pasal lo la nei lo se chu kan innei tawh ni mai tur. Enteh, U Hriat, a nu hi chhawm ve daih la ka tih chuan U Hriata chuan, Ni e, han chhawm ve daih mai la, tichuan a fel ni mai tur tiin kan nui dun a. Bawihte birthday chu engtia lawm ngei tih hrim hrim a tiin titi chu ka thlak leh thut a. U Hriata chuan min veng thawng ru tak hian, Ka hre lo le, nangin engtia lawm ngei duh? a tih chuan ka sawi kha kan inah lawm ka duh a, khang ka pai laia ka harsatna tawh zawng zawng te hlauthawng taka bawihtea ka paina thin an hre chhuak ang tih hlau reng reng a ka thupna thinah ngei khan bawihtea lo piang kan lawmzia hi tih lan ka duh a, mahse pahmuak atan rawn kal a harsa si a ka ti zawi sup a, U Hriata chuan nia mahse zanah kan lawm dawn a nia a ti leh a, kan office a ka thawhpui te leh kan chhungkhat laina hnai te sawm a Chhungkua chawhlui kil ho ka duh deuh a, a tih chuan, Umm, kan tih dawn chuan in tih dan dan kha ni mai, ka ti ve ta ngawt a. Dik tak chuan Pahmuaka chu ka ngaihtuah ve tho a, Pahmuaka chu hetiang ni lo se, kan ina lawm chu ka ti lui tho ang. Ka ruahmanna zawng zawng chu a flop tak tho si ah chuan zanah cake vel nen tal a lawm ve a, thian ho leh a pi te nen U Mami te nen a lawm ve leh ka tum a, U Hriata chuan ti daih la, i nu hi inneih chungchang i sawipui tawh hrim hrim em? a ti leh a, kei chuan la sawipui chiah lo, mahse ani hi chuan ka sawi hun hunah chuan a pawm tho chu ka ring a, kan dawr zawk hi ka tih chuan U Hriata chuan khi khi chu kan in lam atang pawhin i enkawl thei dawn tho lo mi? a tih chuan ah i mawl e, in inah mo ka ni tawh dawn a. Khi lama kan chhungkaw tan ni lo, helam zawk tana dawr nghah daih kha thil tih chi pawh ni loh chu ka tih chuan, Nia, ni ve tho mai. Hei, a tlai dawn, ka han chho ange. Tih pah chuan a rawn kun hnai a, Hman ang khan ka lo chhing lawk a. Chu zan boruak nuam tak hnuaiah chuan inthlahlel em emin kan infawp vawng vawng a, tichuan ani pawh hreh tak chuan a haw chho ve ta a ni. Bawihte bulah chuan ka va mu a, a hmuiah chuan ka fawp zeuh a, a nu kan chhuahsan hunah a lunglen dan tur te ka ngaihtuah a, chutih rual chuan kan chhuahsan dawn tho tho chuan hetia kan awm rei zel chuan a harsa tulh tulh zawk ang em tih ten ka ngaihtuah a, puitlinna hian chhungkua a then hrang zel dawn chu ni si a. A nun kan tet laia min enkawlna zo zai te, a pa awm tawh loh hnua kan tana a hahna zawng zawng te ka ngaihtuah let chuan kan puitling ta chenga kan han kalsan daih tur chu ka inthiam thei lo a ni. U Hriata hian unau mipa nei se, ani hi in dang thei ni se, a nute nen hian han awm ho thei ila tiin ka ngaihtuah a, ka hma lam hun ngaihtuah chuan mut pawh ka muhil mai thei lo. Ka meng kar reng a, kan chhungkaw awm zel dan tur ka ngaihtuah chuan dar hnih tlangah pawh ka meng reng a, choka lama sana ban vai ri chek chek thawm te chu a fiah tawh hle a. Suangtuahna kal thui duh tawh hle mai. Ka tho chhuak ringawt a, Anu room ah chuan ka lut phei a, tui taka Anu mu chu ka thlir vawng vawng a, a bula khum lo ruak han chu ka en vawng vawng bawk a, U Mami nen khan inhnaih takah khan an mu thin a, ka in room hrang ka duh vang khan hreawm pawn sawi ngai lo. U Mami khum chu ka thlir a, ka lung a leng tak zet a ni. Pawnah te chuan ka chhuak leh ngawt a, pangpar te chu thli chuan a chhem che sang sang a, a bula thutnaah chuan ngawi rengin keimahin ka va thut ta reng a, U Hriata neih hi ka hreh hauh lo, ka hreh loh chu sawi loh. Star ka hriat tan tir atanga U Hriata nupui nih chak em em ka ni a, mahse thil hi ngaihtuah ang ngawt hi a lo ni lo nasa hle tih ka hre chhuak a, tunah a nupui nih theihna hun duhawm lutuk ka nei a, mahse a nu kalsan harsat zia ka hriat chhuah phah a. A chang chuan nun hi hnim pik leh ching chi vet tak tal chhuak tura theih tawp chhuah ngai ang ni mai hian ka hre thin a, kan duh ang kan thleng chiah a, a ai harsa lo awm leh a, chu chu neih tumin theih tawp kan chhuah leh a, kan hahdam ve tawh dawn emaw kan han ti a, a ai harsa a lo awm leh zel thin. Mang that loh zana hlauhawmin min um a, kan tlan chhe hlei thei lo ang mai hian hringnun harsatna hi kan tlan chhiat san thei lova, kan nun a bet ve tlat ang mai hian ka hre thin. Zai ka play a, ka suangtuahna kawm chuan ngawi rengin ka awm rek rek a, dar hnih leh chanve vel chuan mut luih tumin bawihte bul chu ka pan leh a, chhing reng ta na nana chu hriat loh karin ka muhil ve mai a. Hun leh ni a liam ve zel a, favang boruak kan lut chho a, khawvel pawh a mawi thar riau hian ka hria, tin khawvela ka tana hlu ber mai ka fapa pian thla kan thleng tawh bawk a, Bawihte pawh a kal ve thei tawh a, Ama pawh ti thiam tawh, mahse ti tha duh vak lo a, a chang hian fiah deuh hian a rawn ti leh nulh zel a, ka lawm thei lutuk, mahse a bawk vak chunga a thil pawi khawih hi a hne awm ngar ngar thin a ni. Tunkar ka period phei chu ni dang aina rei deuh a, ka thin hi a chhe hlur a, Lalruatluala a harh em em mai a, ani pawh hian min chhun aniang, a thil khawih lai ka chhuhsak te hian a sam hi pawt a, a thinrim thei lutuk a, kan invin tuar tuar hi ni mai. U Hriata pawh ka be tha paih meuh lo, ka biak chuan kan inhnial dawn zel a, ka mood chu a ui a ni ber mai. Rami leh Chrissy chuan min hrethiam viau a, anni chuan min hrethiam mahse min tih thinrim erawh an thulh chuang lo. Nikhat chu ration buhfai lak tur a nih thun rawn au va, ka peih lo lutuk, keimah bak la tur ka awm bawk si lo. Oi, an rawn au rual rual chuan ka down nghal rawih rawih a, Arsia ka phone laiin hetah ZMC ah ka awm daih a ti bawk si, ka hne a ni. Ka inbual phut ang a, ka innawr chhuak leh ang ka ti a. Bawihte chu chhuatah thut tirin chhuatah chuan a khalh tur ka dah a, a tlei rih bawk a tiin ka va inbual san a. Ka inbual zawh veleh ration la tura chhuah nghal chu ka tum a, an tam thei si a, ka tlai chuan awm rei ka peih dawn lo. Ka inbual zo ka chhuak chu gas bula ka dah maida chu bawihte chuan a lo ti bua chu niin a hmai chu lo var khat vek a, a samah chuan maida kai tuar a, maida chu lo bar bawk, ka thin a rim lutuk, Oi Lalruatlu engtin nge engtin nge va khawihna chang i hriat? Khawih tur tam tak ka dah sak che a, khawih loh tur ber i va khawih ni tiin ka tlan phei nghal, a kutah chuan na lo tein ka beng a, run em em chuan a tap a, tap reng reng suh, nang aiin ka tap ring thei tih pah chuan ka sirah chuan ka dah sawn a, a rawn kal leh ngat a, i va han luh lul tak. Tunge mawi chhun ni? ka ti a, Tawisawmna chuan ka va dah phei, tap chungin a rawn vak phei leh. Awi, i kal theih tak tak hunah phei chuan aw, engtin tak min ti buai ang che maw? Ka bual dawn chiang lutuk che tiin a banah chuan ka khai lawp a, a uakarah chuan ka dah a, thutthleng chuan ka dang bet a. Hmun chu ka phiat fai nghal sawk sawk a, phone call ka la dawng zui. Hui ham, buai lai tak hian hria maw ni? tih pah chuan phone chu ka la a, number lawng a ni. Hello ka tih chuan Laldinkimi ni em? a rawn ti. A aw chu ka hriat tawh hnu ang tawp. Aw ni e, eng nge ni ta? ka ti nghal var a. Ah, hei network marketing lam hi i tih ve peih zawng a ni em? I join ve duh em le? Min hre hrim hrim em? a rawn ti. Oi, ka hman lo lutuk chutiang vel. Mahse, tha deuh chuan ka chhang rih a. Tunge ka van hre mai lo che? ka tih chuan, Aw, RP, in senior kha, a tih chuan, Oi, a ni lek chu a. A, ka van thiam ve awm lo ve, ka ti leh mai a. Ka ti lo mai ang, ka tih chuan, A, i thiam chi tak a niang. Kan school kal lai atang tawh khan sumdawn kha i tih chi niin ka hria, a la ti chang chang. Ngawi rawh hei dawr te ka siam ve a, chutiangin thil dang ka ti hman lo lutuk, ka ti leh a. RP lah chuan en teh, ka duhsak vang chen ka rawn sawm che nih hi, ka thian hnai vai leh ka duhsak ho ka sawm a, company thar ania, a la rawn ti hram a, kei chuan, A, ka lo ti lo mai ang, ka ti a. Chu lo ah, khawi lama duhsak avanga insawm. Kha chen school kan kal ho a, min duhsak ni se vawi khat tal min duhsakna ti lang ang. Min hria ang pawn a awm ngai pawn ka hre lo, a mihring tam duhin min rawn sawm vel mai mai tih hriat reng reng. A thiannu ka tih chi ni lo, ka tih pawh chuan beidawn a tum loh hmel lutuk. A tih rai tih chi ni lo mahse hun a rei anga e, i thiam dawn lutuk. Hei, hlui chut ve deuh thin kha, kha pawh khan thla hmasa lawk khan a rawn join a, tunah chuan scooty dawng tawh nia, a la rawn ti hram. Oi scooty pawh ka mamawh rih lo. Members zawn ngai ang te kha a nia nga, ka thiam lo ang, ka tih leh pawhin Team angin kan awm a, ka downline i niang a, member chu ka hmu atangin kan insem thei dawn alawm. Engkim team ang zel a nih dawn avangin thil harsa lutuk a awm lo. I rawn join nan cheng zasarih i rawn dang a, chuan kan product zinga mi zasarih man hu i la nghal bawk ang a, i duh chuan i hralh thei dawn a, i hralh peih loh pawhin hei keimahni mamawh ang zel kha nih chu loss a awm lo, a lo la ti zat zat. Oi, ka hman lo emai RP, ni dangah kan inbe dawn nia aw, ka ti leh a. Zanah kan rawn len chilh dawn che em ni? Kan boss te nen kan rawn hrilh fiang che, a la rawn ti hram. Rei lo te ah nang phei chu manager ah i kai thei ang. Kuminah Singapore ah tour kan nei dawn leh nghal, a la ti. Oi, ka hman lo lutuk, Singapore, Singalore, Kanpur pawh ni se. Kan kawt lai pawh ka chhuahsan hman lo nih hi, ka tih lai mek chuan Bawihte chuan ka danna chu lo su a, a inbin dawn. Lalruatlu kha tih pahin ka tlan phei a, ka va dang hman hram. Oi, tiang em em a han harh mai chuh. Rp kan dah lawk ka ti a, Rp chuan fai nei tawh em ni, en teh, inchhunga awm pah pawhin phone in a thawh theih reng asin, nikhatah sangkhat chuang i la lut thei daih ang a la rawn ti. Ka ning tep tawh chu ni. Anih kan dang e, zanah chuan kan rawn be leng che. Kan rawn leng hrim hrim ang, naute thar en pah te pawh ni mai lo. I join dawn emaw dawn lo emaw, kan rawn hrilh hrim hrim ang che, a la ti hram a. Awle, ka ti ta ringawt a. Ani, eng ei tih thin ber? a ti leh hram chu ka zai damna in a tlin tawh lo. Enge ka tih thin maw? Kha kha khawih suh, te ka ti a. Engtin nge kha kha i lo khawih? Kalsan hlek hlanin, te ka ti a. Ka ning lutuk, te ka ti a. Dalin nei em? te ka ti a. Sahbawn kha ka lo la leh mai, te ka ti a. A, pu Runsen kan zo daih mai te ka tia ka tih chuan phone chu off hmak hne awm ngar ngar lutuk. Ani khan engtik lai mai min duhsak lo, a hlawkna tur duh vel mai mai anih kha, chuti ni lo se Keia veng mawng chheh chhula kara nuthlawi rawn biak nawlh thu awm lo tiin ka phun nung nung a. Hmun te ka phiah zawh hnu chuan Ka va inthlak a, bawihte chu ka bual a, a tir a tap vak a, kan bual rei hnuah chuan a nui leh hawk hawk a, ka ngei reuh thin a nia, mahse ka hmangaih em em bawk si, a hmel te hi tha em em lutuk a, mahse a sual a ni. A inbual duh lo a tap a, ka bual zo te te a, a inbual kham lo a tap hle a. Mi hi chu a va han ti buai ve tak em? Buhfai la tur chuan ka phei a, bawihte chu ka pua a, ka gas lakna chu ka nawr phei leh a, Api nen chuan kan inzui phei hnak hnak a. Kan hmaah tak chuan boiler i lo la awm zui, period taina mood off lai tak leh nghal, van vawm chawrh chak tak. A tawng buah buah a, Pathian thu sawiin an la ti ti nasa em em zui leh nghal a. Kan rei phian leh nghal, buhfai kan lak hnu chuan Pi Boiler i titi ka hre hneh lutuk chu ka haw nghal a, a pi buhfai tur nen chuan ka nawr thla leh hnak hnak a, a pi chuan bawihte chu min puak chhuak thung a. Awle, Hriata POV ah let leh lawk ang aw. Hun hi kal chak ngawt mai, inrin tak tak hi awm thei lo, bawihte birthday thla kan thleng a, ka phak tawk a ropui thei ang ber a lawmsak ka duh a. Nui phal lo deuh chung kan in lamah kan lawm dawn a, chuvang chuan an hriat reng tawh tura lawmsak ka duh a ni. Tin, ka thawhpui te ho zawng zawng chu ka sawm vek a, kan pu te pawh an phur ve ngang mai. Pathian zarah ka thawhnaah hian pute duhsak leh duat hi ka hlawh thei viau a, tin hna hi a thiam pawl ka nih ve thin avang a ni pakhat bawk a. Kan office ah chuan nula hleitling ve zuar mai, hmelchhe lo tak Lindai a awm a, ani chuan mi hi a care fal em em mai a, nula senior a ni tawh ber ang chu, a hmel te phei chu chhe lo pangai tak a ni a, an khawsak la tha bawk, mahse mi care dan em em hi min ngaizawng a ang thin, nuin a hriat phei chuan a thinrim dawn lutuk. Nikhat ka office kal tur chu kawng lakah ka scooty chhe tlat mai a, ka kal hma loh tum tak a ni bawk nen ka hmanhmawh ruang reng hle a, kawpa chu ka call a, an thian hoin an rawn kal vat a, an en nghal a, heta siam mai thei a ni lo, workshop lamah kan nawr phei ang a, taxi in emaw kal mai rawh an rawn ti ta ngawt a, awle ka ti ve mai a, an kal liam hnu chuan taxi chu ka phar thin a. Kal tumna nei tawh an lo nih zel bakah chumi ni kher kher chuan taxi a vang kher mai. Tin, ka scooty chhiatna hmun hi a lun lo ve viau bawk a. Ka rilru chuan aw kawpa chu lo han inthlah tir phawt ila tha tur tiin ka ngaihtuah zui a. Ka beidawng chuan Vana chu ka call tawp a. Hmeichhe aw no tak chuan aw hriat a rawn ti. Kei chuan e Linda nang ilo Vana khan a hman chuan min rawn hruai teh se. Kawng lakah ka scooty chhe tlat a, ngati nge call a lak theih miah loh ka ti nghal zung zung a. Lindai chuan, Tui a thun aniang, khawi laiah ngei awm, ka rawn kal dawn em ni? zang tak chuan a ti a. Ngawi rawh, a inthlahrunawm, Vana chu a hman hunah lo kal mai se, ka ti lui hram a. Lindai chuan, A la buai, toilet ah pawh tui dah vek a ngai. I awmna chu sawi mai rawh, ka rawn kal mai ang, a tih ṭal takah chuan ka awmna chu ka sawi ta. Minute 30 velah chuan a rawn thleng mai a, a rawn tlan chhuak tawh sia, ka call leh pawhin a la leh thei tawh bawk si lo. A rawn chhuah hnu lawk khan taxi pahnih ngawt ka hmu leh sia, mahse Lindai rawn chhuah tawh avangin ka hmang lo ta law law kha ania. A helmet chu han hlip a, a sam sei hniang te, a vun no nalh tak te chu a ngel te fanu duat rawn ni mai awm hi nia. A pian te lah chu lemziak thiamin an nula duhthusam an ziah a taka rawn chang ta ang maiin a invuah fuh hlawm a. Mit tla lek lek chuan ka en a, ka bula rawn thlen chuan a rawn nui sen sen a. Ka hmanhmawh lutuk a, i lo ning tawh em? Nui sang chuan a ti a, ka thaw halh a, ka ngaihtuahna dik lo chu dik leh vat angai, nui ta chauh ka ni tiin ka infuih mawlh mawlh a. Lindai chuan ti rawh, kan kal dawn em ni? tih pah chuan kha i necktie pawh kawi anih kha tiin min rawn siam sak a, ka thlan te chu a rawmawl chuan min hruk sak a, ngawi rawh khawi, keiman ka lo hru mai ang. Ka nei ve tho lawm tiin ka nuih suk a. Lindai chuan lo che suh tih pah chuan min hruk sak hram a. Ka lang ka ti deuh thut a. Ani chuan khalh zawk la a ti tlat a. Umm ani kan tlai dawn sia kan khalh mai ange tiin ka khalh a. Ka hnung atang chuan zawi te hian min rawn kuah thin a. A kut chu ka lak sak leh thin. A rawn ti lui leh zel a. Ka dah thla leh zel a. Tiang chuan kan thleng ve thak a. Haw lam pawh keiman ka thlang che aw nui sang chuan a ti a. Awle tiin ka nuih ve mai a. Kan office lam pan chuan kei pawh ka phei a, ka biang chu beng thek thek in ka thaw halh a, ka kawr vel chu ka siam tha mawlh mawlh a, thiante chuan tun tum chu i va tlai ve, nang leh nang lo angin tiin min fiam a, a chhan te sawiin rei lo te kan ti ti ho a, tichuan mahni hnah chuan kan bur leh chawt hlawm a, kan buai tlang a ni. Chhun chawlhah chuan kawpa chu ka call a, hei kan khawih a vawiin chuan kan siam tha hman kher lo ang, I thawhpui te rawn inthlah tir mai rawh, a ti a. Aw, a tlawm thei ang ber leh a tha thei ang ber khan lo siam ang cheu, ka ti a. Canteen ah chuan ka chhuk a, kawng lakah chuan Lindai bawk chu ka tawk leh. Ni dangah pawh kan intawkin kan inbe fo a, mahse tun tum chu ka lai tlat a. Han hmuh lo der ngawt theih lah a ni bawk si lo. Lindai chuan, Thil i ei dawn chiah em ni? nui sang chuan a ti a. Khawngaihin min nuih tawh lo teh, tuar a har thin em mai. Tih mai ka duh. En pawh en mang lo chuan ti rawh. Keini pawh kan hman chiah lawm. Lut ila, a ti a. Thil ei tur chuan kan lut a. Bawihte birthday te chu min zawt a. Sawi hreh em em a nei bawk si lo. A birthday atang chuan Christmas in pal tlang zo lo ni maw? Nuih sen sen pah chuan a ti a. Ka nuih let ve ngawt a. Kan pahnih chuan inzui lutin thil chu kan ei a. Haw hun chu ka thlah dawn che nia. In in pawh ka hmu ve chak reng reng tiin min thlah lah chu a tum ruh em em mai si a. Kei lah hi mi hnar hi ka thiam lo ropui sia, ka tlangval lai phei chu ni se hnar harsa ka tih tak tur a ni. Mahse, tunah chuan pa ka nei tawh a, ka hnar ngei ngei a ngai. Nupui fanau nei tawh, an nupui te lersan hi khawvela ka mi huat ber te zing amin ni a. Vawikhat kha ka pa kha tiang deuh chuan a awm zuai a, kan buai ve nak tawh bawk a. Khami hnu tang phei kha chuan ka ngei leh zual a, chutiang nih loh chu ka thil tum a ni tawp mai. Dar thum vel a ni tawh a, thum leh chanve vel hian kan bang tlangpui a, Vana chu ka be sek tawh a, kan ban veleh min hruai haw nghal teh aw tiin ka bag bawr ru sur sur a, Vana chuan teh reng mai. Tumah thlah tur ka nei hleinem, nui huah huah chuan a ti a. A rawn hruaitu che kha inthlah tir leh la, a tih chuan, Chu chu ka duh loh vang alawm le, ka biak char char che, ka ti a. Vana chuan, Mi hi kan van inang lo tak em? Lindai sawn maw, kei te hi min thlem ve se, hremhmun kawngka lut tur pawh ni se ka kal ang. Ka hnapah pawh min hnuk se ka tal chat lo ang, a ti a, a nui hak hak a. Min an hria nge sawi ring suh, tiin nui suk chuan ka khap a. A ngaizawng che tih te chu kan hre vek alawm, a ho emai, a ti liam mai lehnghal a. Kal rawh, tiin nui suk chuan Vana chu ka nam a. Vawiin chu ka bike hian haw la, Lindai chu ka inthlah tir dawn em ni? a tih chuan midang chun lo hawi a, an nui hui hlawm a, ka nui ve suk ringawt. U Partei chuan, Kan hriata chu Lindai zunin a phuar ve dawn em ni? tiin a lo nui var var a. Vana chuan, Ani kha chuan Lindai a tibuai ve thung a nih kha, tiin a nui huah huah a. Vana tak hi chu aw. U Partei chuan, Wow, kan pathlawi ber chu a van lak ve. Midang rawn thawk tir hi chu Lindai zun an rawn uai vek a, nang chu Lindai zawk i zunah uai a nia, tiin a nui a. A hna chu thawh chhunzawm mawlh mawlh a. Kei pawh chuan ka nuih sak a, ka sawi tawh lem lo. Ka thawk ve mawlh mawlh a. Vana huna rang takin Vana chu garage lamah chuan ka zui phei a. Lindai chuan min lo hmuakin, In van bang har ve, a lo ti var a. Nia, ka ti bah nuai ringawt. Ti rawh, ka lang. Hei, ka thawhpui dang ten haw vek tawh nia, a ti a. Kei chuan, Hei, Vana hi ka ti chiah a. Vana chuan, Kei pawh thil lei kawi ka ngai a, Linda lo thlah mai rawh aw, a tih chuan Lindai chuan, Aw le, a nih bai aw, tiin Vana chu bai a. Vana mai mai chu aw. Hreh ru tak chuan ka zui a, Lindai chu ka inthlah tir ngei chu ngai dawn a ni. Lindai chuan, Khalh leh zawk la, in inawmna lai ka hrehawm si lo va, a tih chuan a sawi ang chuan ka awm tawp a, ka khalh ve leh mai a, a hma ang khan a fall leh chuan ka tawng khum tawh ang ka ti rilru a, mahse a che fall tawh lem lo, mahse keimah chu ka zam tlat. Ni dang zawng aiin kan inkawng te chu hla ka ti lutuk, traffic la zam nasa si, ka break leh dat thin a. Ti lui deuh tih hriat tak hian a hnute chuan min rawn do thin a, ka thaw leh hak thin a. Ka rilru chuan, Lal Davida kha lo dem ngawt chi nih loh hi maw? ka ti rilru a. Mahse, Josepha pawh a insum theih chuan, Lalhriatpui, i insum thei tur a ni, tiin ngaihtuah awm lo tak chuan ka awm lui a. Mahse, hnung lamah nula nal leh duhawm em emin min han tauh luih sak sak chuan ngaihtuahna chu a kal thui ve duh ngang mai. In thlen vat vat chu ka chak tawh a ni tawp mai. In chu kan thleng a. Hei hi kan colony chu nia, i rawn lut dawn em? ka ti a. Rei lo te kan rawn lut ve nge tiin a rawn lut a. Tui a rawn in a. Ka pa te, ka nu te chu a be luam a. An titi ho thei phian a. Ka pa te chu doctor a kawh hmu a. Sipisialist tha tih te chu kawh hmu a, an titi thei phian a. A nu chuan thingpui te in duh phawt em? a tih chuan nui sang hian, Ni dang a ni mai, hei, in in ka hre tawh bawk a, ka rawn kal fo mai thei a ni, tiin a chhuak a. A nu chuan kawngka thleng chu thlahin, I lo awm hlauh chu lawmawm e, tiin an invai liam a. A haw chu ka thawl huaiin ka hria. A awm lai kha chuan ka tawt up up a, ka pa chuan, In thawhpui nu em ni? A felin a van hmeltha em em ve, a lo ti nghal vat reng a. Umm, a nih kha, tiin intifai tur chuan bathroom lamah ka luhsan a. Vawiin ka thil tawn chu ka ngaihtuah let a, khatiang a nih reng kha chuan a tha dawn lo tawp mai tiin ka ngaihtuah zui neuh neuh a. A hlat thei ang bera ka awm a ngai a ni. Zanah chuan nui nen chuan kan inbia a, ka scooty chhiat thu te chu ka hrilh a, min ngaihtuah ve hle a, engtin nge ka la tiin min zawt a, hmeichhiain min hruai thu ka hrilh chuan thil hi a chhui zui peih reuh sia, engtin emaw a lo chhui chhuak leh ang tih ka hlau a, Vanan min rawn hruai hlauh a tiin dawt ka sawi ringawt a, bawihte chu a mut hma rei lo te ka bia a, a riat ve nawk nawk thei tawh a, kan hlimpui tawk chu tling ve tawh tak zet a ni. Ka mut dawn chuan Lindai chuan min rawn call a, ka la duh lo va. Vawi hnih lai min rawn call nawn takah chuan huphur ru takin ka la a, vawiin avang chuan lawmthu te ka sawi luam a, ani chuan naktuka min rawn lam leh tur thu a la sawi ta deuh deuh a. Awle khati zawng kha ni sela ka aw phui lutuk a, a tham deuh a ri tham deuh a, a chhuak tha thei lo a min lo hrethiam dawn e. Chuan ngaithla tu zawng zawng te chungah ka lawm a, min lo like a, min lo comment sak a, in peih chuan min lo share sak leh theuh turin ka sawm cheu a ni.